Synod Conference Hall ah kan awm mek a tunah hian hei Mizoram-a dam rei ber Pi Pi Buangi ah vawiin hianin a birthday kan lawm dawn a tunah hian hei ka bulah hian Pi Sangthuami a enkawltute zinga mi ti mai ang ani hi nen hianin tlem zawnga chanchin zawhna te kan nei dawn a. Ka hming chu Sangthuami a ni a, a fa upa ber Zairema nupui ka ni a, Zairema kan pa erawh hi chu Sangkhat zakua sawmkua pasarih min boral san tawh a, tichuan ka nu hi ti hianin kan theih ang ang hianin ka fate nen kan enkawl chho a, kan makpa te kan mo te nen a dam loh pawhin tha deuhin kan enkawl a, kan buaipui a. Tin, a birthday pawh hi tha deuhin kan lawmpui reng a, kum tin kum sawmriat vel a ni atang khan chuan kum tin hian a birthday hi lawm loh kum kan neih loh a, kan lawm chiah a, a chang chuanin teh deuhin kan ti a, a chang chuan tam deuhin kan ti a, tichuan kum za. A nihna phei chu ropui deuhin Lamka yma Hall ah kan bei a, tichuanin hei tunah a birthday vawiin kan lo thleng leh ta, kum 700 a nihna a ni a, a ropui kan ti a, kan lawm em em a, ka nu hi kum veng hnuai hei Mizoram ah veng hnuaia piang leh sei lian a ni a, a lo nulat khanin. Calcutta ah khanin Salvation Orphan Home ah khanin thawk tur khan an kal a, an ni hun lai kha chuanin motor pawh la kal lo a, kein Silchar an thleng a an thiante nen, tichuan Silchar atangin rel in an kal leh a, tichuanin kum hnih kum thum vel an awm hnu khanin umm. Ka pa hi Salvation Officer a ni a, a nupui tur kha an hotuten Pu Kawlkhuma te ho khan an rel sak a, ka nu hi a nupui atan ih thain an hria a, an koh chhuah sak a, ka pa nen hianin kum 1940 ah ih Kulikawn ih englo Salvation biakinn ah an innei a, ih tihian hun a lo kal zel a. 1958 kumah Khatla atang khanin Manipur-ah an rawn pem chho a. Tunah hianin Manipur-ah hun rei tak kan awm a, nikum May buai buai tirh May thla atang khan Aizawl-ah kan rawn tla thla a, hei kan la awm a. Hei Aizawl-ah kan rawn kal thla hi ka nu tan hian chuan a ropui khawp mai a, kan keimahni. Mizoramah kan unaute, kan chhungte zawng zawng pawhin an lo ngai hlu thiamin ih lehlam lehlamah hianin a chanchin te hi min chhuahsak a, kan lawm khawp mai a. Tin, inkhawmna te pawh i biakin hran hranah kan inkhawm lawr a, ih tam tak chuanin. A thla te hi an lakpui luai luai a, ka nu hi chu ni hlawh kan ti khawp mai a hei upat lamah. Tunah hianin kum 700na birthday helai hmunah lawm theia kan awm hi ni hlawh kan inti em em a ni. Aw, a lawmawm, a lawmawm e. Chuan a nih leh fa, fa engzah nge a neih hrim hrim amah hian? Fa paruk a nei a, kan pa hi a upa ber a ni a, a hnuaiah hian hmeichhe pali an awm a. Vanlalliani te, Ramchuani te, Lalrintluangi te, Rammawii te a ni a. A te berah mipa Ramzosanga a awm leh a, chu chu a mipa te pahnih hi an boral tawh a, a hmeichhia te pali hi an la dam a, chu chu pakhat tunah hian USA ah a awm a, pakhat Delhi ah awm a, Rintluang hi Vanlallian hi upa ber hi Dimapur ah an fate nen an awm a ni. E, a nih tak chu. A nih leh chuti anih chuan amah hi thian a dam an unau zingah te pawh a ni ang, a thlahtu zel a kal tawh ah te pawh a ni ang a, ka tih angah khanin i dam rei ve han sawi tur hian awm em, han chhun tur a awm deuh te hian awm em? Aw, a pa pawh hi I kum za dam a. Tin, a u nu nghak hi kum engzat chiah nge aw thih khan ka hre lo a, a thi tawh a. Pu Biaka a unaupa hi kum 98 a niin a thi a. An dam rei An dam rei tlangpui hlawm a nih chu tawh. An dam rei tlangpui. E Pathian malsawmna an dawng. Pathian malsawmna an dawng nasa em em mai ni. A ni tak chu. A ni leh amah hi nu zai dam tak chi hi nge ni a khang chi kha enge khalai tlem a chanchin khalai te a kha mi han hrilh leh lawk. Nu tha nu zai dam tawngtai te taima em em a. Hei a dam loh chang pawh hian ke ruh tliak te hi kan enkawl thin a, vawi thum lai hi a ruh tliak in kan enkawl tawh a. Chungah te pawh chuanin a damna tur hian a tawngtai a tawngtai mah hianin a dam leh nge nge thin a, a upa tawh sia an dam that leh te doctor te hian mak an ti thei khawp mai a, kal thei tawh tur pawh an ngaih loh kha a rawn kal leh thei thin a, heng te pawh a tawngtaina rah niin kan hria a, tawngtai a taima em em a, hei te pawh hi. Pathian hnenah hian lawmthu hi sawi reng thei bawk a, hei hi a dam reina pawh niin ka ring tlat a ni tih chuan Pathianah lawmna a nei tlat mai ni maw? Lawmna a nei a, tin an kil ei la sangkhat zakua sawmthum tiah sawmthum pakua sawmli li hnih bawr vel khanin ka pa nen hian hei Salvation Office ah nei khan Hiappuiah khanin Sio in an awm a, dawt leh ah a in dawt kha mi in dawt chho chho chu ka hre tawh lo a, mahse Manipur a an pem duh tak avangin Salvation Officer kha ih eng emaw chen an thawh hnuah an bansan a, tikhanin Manipur ah khan in leh Lamka ah khian in leh lo neiin an awm a. Chu chu tunah hian buai vangin helamah rawn tla thla ta. Mahse veng hnuaia piang leh sei lian a nih avangin tunah pawh veng hnuai chu Ebenezer Corps-ah tha deuhin an lawi a, bul a tan tha leh ta a ni. A nih chu aw a lawmawm e. Chuti nih chuan a nih leh i hriat Loh pawn a pawi lo turah a ngai ta ila. Eh, amah hi naupan lai tang deuh tawh te pawh a ni maithei a, a kan zawt thui deuh chiang e hriat loh pawn a pawi lo a. Amah hi mi hrisel chi hrim hrim hi a ni nge ni lem lo nge bawrhsawm ve tho tih lai kha i sawi thei em kha lai kha. A hrisel chi a niang tun thleng pawh hian zunthlum tih te BP sang tih te a nei ngai miah lo a hei. A tluk palh a, a ruh a tliak te hi kan buaina a ni ber ta. Mahse, chutianga tlukna te neih loh chuan dam loh te hi a nei ngai vak lo. A nih chu, a hran pa intihpalhna a nih lem loh chuan tawrh. Aw, a intihpalh a nih loh chuan a na ngai lo a, hei hi a vanneihthlak khawp mai a. A nih chu. Hei tunah hian a tu leh fa, a tu te pawh hianin Ih tu an lo nei chhawng leh tawh a, hei ka fanu upa ber hi a tu hmasa ber a nia Jacqueline Ramthansangi hi. Ani pawh hi a fanu te pahnihin pasal an nei tawh a, tu a tu khianin tu a nei ve leh tawh a. Heng te nen a vaia kan han chhiar khawm hian a tu leh a pa te hi ih 54 lai an ni tawh a ni. A nih tak chu e, malsawmna tute ah pawh a dawng nasa a nih chu. Umm chuan tun hnuah pawh hian hei a nih leh a nun kawng tawh ah te i hriat chin ang ah te ah khami tum kha chu kan chan dawn ta mai mani han tih ang tur chi tluk sual in tih palh dam loh kha tih ang chi kha a lo nei tawh reng reng em vawi khat te tal ang chi kha. Aw a tluk sual hianin ih che thei lo hian zun ek thiar ngai hian tum thum ngawt hi a awm tawh a, chutah chuanin Ih a boral nan a hmang mai dawn aniang te kan ti thin a, tho thei lo a mu reng ta chu daikal te pawh harsat thin a tikhan daikal thei lo vang te hian damdawi in te kan lut thut thin a, khati khan kan buai em em a, amaherawh chu kei kan pa hi a thi tawn a, kan mark pah te. hi an fel a kan mo te pawh ih enkawl a ngaih pawhin zun ek chhiar a ngaih pawhin min buaipui vek a motor a ngaih pawhin an rawn thawh a pawisa a ngaih pawhin an rawn thawh a ti hianin ka tu leh ka fate hianin ka makpa te ka mo te ka fate ho hianin an mawhphurhna ah hian an ngai a an theih pa tawp hianin. An buaipui a, tul dan danin an tlan an buaipui a. Hei tunah pawh a birthday an nih te pawh hianin senso tur te hi thawhkhawm te hi an phur em em a, an rawn thawhkhawm tuk tuk zel a. Chuvang chuanin ka nu malsawmna dawn a nih dawn hi ka ti a, an ni hlawh ka ti khawp mai a ni. Aw, a nih tak chu. A nih leh nia, hei zawhna tawi te ka inzawt ang kan intia hei kan inzawt thui tawh viau mai a, pawh ni se langin. Ih kum 107 dam thei. Mizo te zingah Mizo fate zingah tiang nu kan han nei hi a lawmawm hle in ka hria a. Chuvah chuan helai hmunah pawh hei birthday lawmna rei lo te va cover zuai zuai turin kan va kal a ni tih kha kan han sawi duh a. Hun tha tak min pe a kan lawm a. A tawp nan ber birthday kan han lawm takah hian Pathian ah te pawh nia ngai thil dangah te pawh kha maw sawi belh duh emaw eng emaw ih i rilru ah lo awm thil te pawh awm palh thei kha kha i nei anih chuan min han sawi sak la chuan a bak chu kan duh tawk mai dawn a nia aw. Aw ka nu hi a awm khawp mai a van nei khawp mai a tu leh fa te hianin kan hmangaih a ih kan ngaina theuh a kan ngaihsak theuh a kan duat theuh a heng te hi a van nei em em na a tawngtai na rah Pathianin a chhanna te aniang ka ti a, a tawngtai tamna te pawh hi i entawn tlakna tur hi tam khawp mai a, tunah te hian a awmna a dinhmunah hian a lawm em em reng a, lawm thusawi loh hi chu sawi tur hi a hre ngai lo a, heng te hi entawn atan tha ka ti khawp mai. Aw e, a lawmawm e, ni leh pakhat leh lawk i ka tawp hma deuhin tunah hian enge amah dinhmun tak hi a beng te chhiat tawh nge mi te hriatna tih te kha hlau em tih lai kha a hrisel a dinhmun dik tak kha kan hre duh leh lawk lai kha. A beng hi aw a ngawng tawh a, biak a harsa tawh a, a hriatna te pawh hi hloh tawh, a hriat tawh ho te pawh hi a hre chhuak thei lo a tam tak chu. A hriat sat tlem keini ho min hmuh zin ho hi chu min hre ve reng a chu chu ni mai tawh. E e a nih tak chu mahse mi pi sang tih leh zunthlum tih te kha chu a nei lo i ti ni kha. Engmah a nei lo. E a va han van nei em. A van nei. A awm heng te pawh hi a awm tak tak a ni. A nih tak chu. Ni e engpawh ni sela ni e hun rei tak min la dampui turin kan duh a Pathian hnenah pawh i dilpui la thain ka hria a hun tha tak min pek avangin lawmthu kan sawi e. Aw kan lawm e kan lawm lutuk e.